tukin pathiani jing khan Jerusalem chung van boruaka AFP correspondent te chuan puak ring takan hriat thu soin Iran le atran rol pui ram ten Israel mun te bein chianan thlen na sat thuan tar lang Iran chuan zirtop tlai khan Israel chu ama la thleng ngai lo drone le missile zani chuangina baya nasa takin chiana thleng ni in Israel sipai te chuan an puang hei hian ram pahni te in kara hun rei tak chunga in huat na lo in thup chu chiang takin ron nem ngetani Iran proxy le changrol ram te poin Israel mun sang sanga changrol takin bai puyan thlaka mun tam taka boina chuaka chung lai vel chu silai le bompuak ria kha thu helai munom te chuan an soi pathiani jing khan Jerusalem chung van boruaka AFP correspondent te chuan thil puak ri na satak an hrebok ni in an tar lang Iran te chuan April ni khata an Damascus consular annexa thlona manga bai pui thlak na satak an torwangin Israel laka phubalak an tum fo to a tun hnaya po Washington chuan phubalaka ni thuai tur thu an lo tiri to bokani Iran chuan zan khat chungin Israel baya ama la thleng ngai lo chiat na ra phlak tak chu a thlen tirani ti in Israel sipai te chuan tukin jing khan an soi masai le drone zatam tak chu US le changrol ram te puina in thei top chuin an lo dangani ti in an soi ni he boina hi zirtop tlai lam tang khan in tara hun rei tak chunga ram pani te in kara in mel mang na lawin thup to chu hailani na omta ne he thil hi kan hriat la nangin Gaza Stripa Israel le Palestine firfiak pol Hamas te in dona kalpui me kara athlengani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Nimin Khan an ram chuan Iran direct taka bai pui thlak na tura kumtam tak chung chu a in buat sei to thu soin an mani ti chiat tum tu po a ti chiat don thu a soi mi mai alo soi to ngein Iran chuan zirtop ni tlai khan Israel ram chu direct in a bai tangeya hei hi tun thlatir lama Syria khopui Damascus a Iran embassy bom manga bayani chan le na ni ti in a tar lang Israel Mossad spy agency chuan pathiani khan Palestine firfiak pol Hamas chuan Gaza in dona ti top tura international mediator te rodna nung ber chu an hnol ni in a soya he rodna hnol na hian Gaza ya ha Hamas how tu sinwar chuan mishing puina in rem na le an mi le sa te mel ma te nan shen be an lo kir le adu lo thu ti chiang le ni Iran ne na an in kar boruak chu amang tangkai chhun zom zera ni ti in Mossad chuan Israel Prime Minister office in thu chhuwa siama soi Iran hian Israel ram daireka a bai masak ber tumin masai le drone tam tak akap chuaka phubalak nan ti in mai chanau pang le tar le upa te azu alwa Israel sipai mun puya chian na thlen na sa hle bokani zirtop ni zan khan poi khoina thleng hian Israel ram puma khopui sang sanga van sang lama tanga tran hun khoin chiana na sa takan thlen ani Tel Aviv le West Germany te po chiat nan thlen zela Israel Air Defense 10 projectile te an lo dan lai hian na sa taka silai puk ri she tur omane Israel sipai te chuan Iran salvoa hian killer drone ballistic missile le cruise missile za thum chuanga ti soin ma se za sum ko pakwa chu France United Kingdom le United States sipai te puina in an lo dan thuan soi hengral thuam an mel ma te lo ka chuate hi Iran atanga thunun an ni a Iraq le Yemen atanga ka chuan ni ti an soi bokani medic te chuan Israel khotlanga mai chanau pang pakhat chu drone intercept atanga chuak sharpnelin a hliam ni in an soya sipai te chuan hliam dang na em a nei lo thu an soi Israel khotlang lama Israeli military base a po nasa taka bai pui thlak na thlenga chu wang chon infrastructure a chiat na te na wa thlen thu an soya Iran Islamic Revolutionary Guards Corps IRGC chuan he poi khoina hi anem heta April ni khata Zionist entity in Syria Iran consulate baina wanga
Shemna pekna pakhatatan Operation True Promise nuaya drone le missile te hian kap chuak ti an soya Damascus a bei pui thlak na hian mi som pahnian thia he thina hian IRGC Elite Good Force a Senior General pahnian telani Israel hian consulate beina hian mo phurti anem ngetlawa anial lo bokani missile le drone manga bayani wang hian United Nations a Iran mission chuan tuna chuan he thil hi atop angai ani ti in a soi he thil thleng hi Israelin Gaza bai tanga tharuka liam nuwa thleng ani hei hian he biala boina atipunga Lebanon le Syria ne na matonga akang kai chhozela Yemen le Iraq mun hlataka tangin Israel target te chu hlataka tangin ka an ni Iranin a chan let ma hian Iraq Jordan le Lebanon te chuan an airspace chu hunenge mo chen khar an tum thuan puanga Syria point Damascus chevela Russia siam Panzer ground to air defense system le Beslian berber a high alert siam bok ni in Reuters news agency chuan atar lang hemi mazir top ni khan Iran sipai te chuan Strait of Hormuz bula Israel ne in zom na nei container long pakhat chuan manane khotlang ram te chuan Iran in missile le drone manga bai chu andem thuan soya US UK Czech Republic Denmark France Mexico Netherlands le Norway te point andem thuan soi chuagani Egypt le Saudi Arabia chuan insum turin an nge na even Security Council chuan he thil hi soihau turin emergency session nei tuma hei hi Israel ngen na angin ani US President Joe Biden chuan zirtop ni chhnu khan White House a National Security Team te muturin a Delaware Beach House a kar topom tur chu ti top zirtop ni tlai khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nen po anin bia Washington in atang rol ram ven himna ta na ironclad commitment anei chu anem ngetle ani Biden chuan Netanyahu nena Israel hian a malom ngai lo bai pui thlak na laka in ven na le ne theina ro pui tak alan tira a mel ma ta hena Israel himna chu atakin an ti che thailo ti thu chhuwa chiang taka thona ni ti in Biden chuan a soi Israel Prime Minister chuan ex chung changa thu toy siama chuan Israel chuan ne na changdon ti asoya kan dang chepa kan le pel boka kan pani hian kan chakang ti in ring tok takin a soi ni heti lai hian Pentagon chuan Defense Secretary Lloyd Austin chu a Israel puipa nen regional trade man mo thlak tak tak soi ho turin anin bia ti asoya Iran le regional proxy te beina engpo laka Israel him turin Israel chuan US thlopna le tranpuina rin thei thu chiang takin atar lang bokani UN Secretary General Antonio Guterres point Iran beina chu adem thu asoya he thil hian chiatna dangrap thlak tak a thlen thei tura alo hlo thon lok thu atar lang bokani